Movie Recap video tharnen kalo lom le veka cheu tun tuma chuan 247 degree Fahrenheit ti movie kan thir ho don ani movie bul in channa chuan car chunga in ngai zong te hian in nei reception an mana chung chang te chu an lo soi du neu newa nulaming chu jena ani jena chuan abial pa chu apin dan chung te mu pui tur hian soma akhom lei tur chung changa chuan athuron te la ka du hi lo ni chumi nu chuan che sualin jena bial pa chu ni khoshelawina oma jena chuan abial pa chu kai har ngei tumin amhing chuan an kawa ma se a har thei tat lo adam chua chu abai sei om to chi alovani kumthum nu chu lo lang la in jena I chu tuipui kama chuan dingin hlangai thapa chuan a che vel ram tha te chu alakwal vela a thian nurin chuan jena churon awin an kir hun to thu chu aron silani jena chuan headphone alo vo awangin a thian nu au chu alo silok theilawa sumi awang chuan rin hena chuan ngai dam adilani rin chuan jena ithalak te chu amoi le moi lo shiat nan en chin adila jena chuan lo en dirin rin chuan jena I chu thala thiamati thu asila langwal pahni lan le mai kala te chuan rin le jena te chu an lo ngak ve mek boka jena te thian dun chuan ronzom ve thuain rin chuan jena chu lan nen chuan in mel sia tira lana chuan long chu ho a chulai lui le a che vel te chu fan kola tum thu asoi an pali chuan longa chuan an chuanga an tumram lam chu an pan tlang longchol hmuna chuan dingin rin chuan an thuam noken chungchang chu azota lan chuan apate ana alak to thule an chamna tur in lama ada arin to thu chu asila lan chuan apate awanga chulai hmuna kalan ni thu te chu asil ngal bok chulai hmun chu apate ta ni thule an thlenna tur te po chu alo boi pui vek tur thu asil boka ti chuan lana pate churon langin jena ite thian ho hena chuan in mel sia tirna nain chibai aron buk lama an in turin zunodom tur alhui bok ma se jona chuan azu thlit te chu a in ve du lova oiten hena chuan an zin thuam hnoli bungrua te ada na hmun chu azota jena chu in chung lama chuan lutin abe ken chu a hmua damdoi pakhat chu la chuakin ei a hantuma ma se rirudang po in damdoi chu ei le lo jok mai tha in a sia dawangin aboma chuan ada kir le a living room lama kir le hnu chuan lan chuan pindan pakhat a man thei tur thu le rin le a thian pa chu hmundang an om ve tur thu alo soya lan chu thutlenga mut mai atumani Michael le rin te chu an pindan tura chuan kalin an bungrua te an rem fela lan chuan beer in tur chu aron ko mu bok lan chuan in zanri abot sei tur thu soin jena chuan kalopui veng cheti in alo shila zanri ei an pei nu chuan wait tatenen an panga chuan cholui chuan kil hota ni lan chuan thinlung in hong tak hian a measure chu physics dei ma ni sela thuzi alama atui jok thu chu a thian te hena chuan a soya Michael chuan lo changin thuziak mi ani chuan re thei taka aum tur thu asila wait chuan lan chu akianga na thoka abula om turin asoma chulmang anga ommai mei pa poisa apek zel tur thu asila lan chuan apate chu za lo tak anga lan adu lova ma se thilian tham tak ti tur anei tlata siat na anei ani wait chuan midang te hlimna siam sak chu thilpoi mo takani thu asoya zanria ei kham chuan jena I chu pona tai chuakin wait a uinen chuan anin fiama chu ti lai chuan rin churan chuak ve in nuama ti le ti lo chu jena I hena chuan aron zota wait a po churan chuak ve in nula pahni te chu aron mangtha a chumi ma chuan party na a hroyan du le du lo chu azot masani wait na kalsan hnu chuan nula pahni te chu in chunglama chuan an lut le ta a tlangwal te chuan sauna hun mang ve tur chuan an soma lan chu lut masa in Michael chuan azom ve a rin chuan apoi lo chi ang mo ti in jenai chu azota jena chuan poivak donem ni ti na changa sauna pona chuan electronic device pakhat chu an vua chu device chu apolina enga rong chi sang sang in thak danglam thei tura duanani ma se chu khol eng pol chu ron thim thutin achiang talawa a chhejok po ani mai theni jena chuan a thi or lai a thil tel jungbun chu alo en chiang meka rin po chu sauna chunga chuan lutin tlangwal pahni te chuan an lo lom hle jena ve thung ero sauna dinglam panga main room hall lama chuan alut ve thunga towel chuan a in tuam bokani lan chuan sauna chunga hroilu ve atum thu soin hall kongkhar chu ahonga jena ipo chu lo omin lo lut vela tin ron soma jena ipo chuan asom na chu pomin sauna chunga chuan alut ve mai boka ma se kongka ero in hong deuh chep tur hian akal sana ma se Michael churon tho chuakin kongka chu aron khar chiang ta maka jena chu tho in tuilak belangai thu asila thau chuakin tuiwalak bel chu atuma ma se thian te chuan thuri mai tur hian an lo shila tui an mamo bel lo tur thu an soyani sauna chunga chuan om wangin a boruak chu asa so thle a an om anuam chi to lovani lan chuan in chia dai shet nan pula chen thei thu asila athu soi chu an pom jok takni in chia dai tura tui chen tum chuan an thau them hloma
an taksa ti lum le nan chuan sauna lama an let le angai thu a soi sauna chunga chuan lut le in film chu adum thim riai riaya wei ta chu lo langin pickup truck hi alo khal mek chumi nu chuan swa dur keng tel bokani in lam churon lang le in chian hau pali te chu dila chuan zuang thalia in lama an let le don lai tak chuan lana chuan a top nan sauna chunga son lut le ila ti in a thian te chu a som le a mei che pahnih te chu lo valut phasa in Michael le lana te chuan no an dam khomuanga Michael zok chuan a in hnem fal hle sauna chung an lu le ma chuan rin hena chuan lan le jena te chu hun pe kan ngai thu le an pahnih po chu an pindan lama nuam tol angai thu chu ashila rin chu thin remin Michael hena chuan ama chu a hne to tak je thu shilin khoya ma azui lo tur thu Michael hena chuan ashila rin chu sauna chunga chuan let le in Michael chuan ball in lama akal zo a alo let le tur thu asoya sauna chunga chuan rin chuan Michael chu ain thlak dang lam to tak zet thu chu a thian dang te bula chuan alo soya atira chuan a fel thin zia te chu soi zelin tuna chuan naw om tu ang le kanun man ring chu adu to lo thu a soi lang bokani pon lama tang chuan thom sia in Michael chu arui ema wangin to swala tok palani chu an ringa thilom dan nge event tuma sauna chu asan tum don lai tak chuan kongka chu ain hong theita tat lo mai le kong sang sang hon tuma an be nu pon an hlo cham zela jena I chuan lan chu awakin kongka chu hong thoi tur hian a shila rin chuan a thian nu jena in adam doi a to le to lo chu zotin jena chuan in ala ei lo thu in lo changa a chan chu jena I chuan in dam doi chu ei lutuk adu to lo wangani jena chu in beng dain an thian thum chuan thilti le zel dan tur chu an soi khoma rin chuan thil khleng zong zonga chuan Michael chu adem hle a hming chu alam riwak wak bok a chan po Michael chu tiang thlenna tur hnuk lu tu le bultum tu ani wangani jena chuan weita chu alo kira an mani aron tran pui chu arenga ma selan chuan weita chuan in party in akal de tur an ni ho chu angai dona wangin chumizan khera lo le tarin to lo thu alo soive bok lan chuan kongka onga tang chuan bi tha in kongka dang tu thil engemaw tak awmani ti chu a hmu theya jena chuan in pindan chung lum zong te na khol chu enin lan chu enfia thoi tur hian a silwata indicator nunga chuan thermostat hi alo oma lan chuan thermostat in a na tho thei te chu nula pani te hena chuan a shil fia ngala ma se pindan chunglum zong thunun tu khol zo ka chu pon lama chuan om dei thung siani ti thei engma an nei bik lova ba ka thiam lo chunga an khoyani chuanin thil thalo zok a thlen pha chu an lawe thawani pindan chunglum zong chu asang chhozela rin chuan thingfian mang chuan kongka chu ti chiat an dum ve a ma se omzia anei lem lovani hmel hle lan chuan thingfian chu tuihu siam na lung salak chhuana na manga lungchu bucket chunga chuan an chi adaya chumi mang chuan kongka chu ti chiat pa an tum bokani kongka dar thlang chu ti ke thein pon lam borok tha chu an dong ve thei ta hlau mai chumi nu chuan kongka hong thei lawa dang tu chu aron langa lan chuan kongka dang thlat tu chu thing leilon anga ti thu asoi pon chia chu la in lung an tron beta koisa piranga mangin leilon tu chu da son an tumani an cheve det takna a ma se a lo ting lo tlat lan chu thu ha dam le in temperature chu asan zel thu le thermostat chuan asang bera thlen tir theni ti thu chu asoya rin chuan ngai thadu lovin thermostat chu ti chia ta tuma lan chuan a khoi dik lawani ve chuan pindan chung sat zong chu zual thutin hem min ang me an sen thap thei tur thu ashil ngalani rin chuan dam kala du asin ti in asoya jena chuan in an vai dam chu an du vek thu alo soi ve bok rin chuan jenai thosoi chu lo hnialin jenai anglo takadam chan tur anei thu chu asoya lan chuan sauna engan chit chu enin rohman na thar aneita electric fuse chu ti chia a circuit chu ati kan thei aringa a hlotlin chuan heater po chu anung to lo mai don ani bulb chu phoin fian chu ala a an bula puan them chu la in fiana chuan tronin puan them chu achi a hu ta a puan hu mang chuan circuit chu an hol don ani a han tok fu chia chu current chu athim ngal mu pa chhuata chuan atla thum ridut bok athil ti chuan heater chu ati top lo thu asoya tuna chuan weita chu a hma kan lo ngai ang lo takin misual ani lo ti chu kan mu theita ama le thian pa chu tlanga hal moi hal turin an lo lon chho dei mai ti kan mu the ani sauna lama khan le ta ila jena chuan rin hena chuan le da chana nei thu chu alo soi meka rin chuan asoi tak te kha asoi tum ani lo thuin alo changa kum tam tak chung thian in kongwe tak lo ni to thinin kum thum liam ta a jena in a kopui chan lai te po khan rin chuan a kenga ompui adu em thina ma se chhuwa pui vela jena ya som ve chang te po in jena chuan in lo nar zel box ani weita ui chu in bula chuan lo kalin mi pathum te chuan an lo aw vak vaka
uipo chu bo vak vakin in bang te chu a hian rivak vak bok Michael chuan in nei lama kal lai chuan a thian te thom chu a sherei roya ma se chu ti lai tak chuan hal moi pok chu ron rive che in Michael a hming lama a thian te na an kauna o chu a hriat theilo pha ani weita ui chu tlan le tin traka chuan a zuang kaya weita chuan motor chu khalin in an thlen chuan a ui chu a chuk thlangal thoya wei chuan Michael chu hmu in a thian te chuanin thuthleng motura an ti bik thu chu huai ta hna chuan a soya atel lawa party na an kal dei thu a hril ngal bok wei ta chuan a chen na lamakal tur hian a soma thil eng moti tur tul te po a awma na ti na soma traka chuan an pahni in an chuanga anin khal chuak dun ta a sauna chung lama ero thil kaldan chu adik zan to lo hle ni rin chuan thermostat chu ti chet mai chu adu to a ma se jena I chuan lo khapin ti lo tur hian na shila rin in thermostat ati chet don lai mek chuan jena chuan rin liu chu tautir palin thermostat chu pindan chunga ta na poimo ber anga lanan asoya wang chuan lan chu adem hle a jena chuan ama nge in thermostat chu ati chatange nge a chu chuan lung chu ti sa zual zelin lan chuan arel rufim po hlau zawin a roi to a anui vak vak bok beise na an hlau zo to ani bere tui chuan sauna chuti chiat tumin a bei chiama tui chuan sauna khol chu ron pokin lan po chuan anun na achan pha ta pai ba chiat telawang chuan ge se choka jena I chuan towel mang hian akali anar te chu atuam phuya chuti lai tak chuan a thian nurin chu kongkadar thlang ke bullama chuan da in boruak tha chu adon theinan atia pipe no nan chuan thingbung chu amang mai bok Michael chu lo le to in amuthil chu a chuak to hle a thuthleng oma chuan amu hil zui ngalani ti chuan kan hria chhuat thei tak chu boina an to chan bulpui bera chu Michael chu lo ni in sauna kongka chu leilon te mangin alo daukal dei mai hi lo ni a rin le jana te chu weite lo le chuan amu chuaka police te hna chuan thil thlen dan kim chang chu a hria tir ngal wata Michael po rin lo taka a thian lanan anun a chan tak siawang chuan ama in thiam lo tak hian a sirkila chuan alo tap kewa film top na chuan ambulance chu ron langin rin chu aron har chuaka abulam wa thian nu jana chu enin akuta chuan awachel saka ti chuan movie chu atop ta ni